Tuna karon soi tur hi kapute an min shilania aton hun hi kumsang khazakwa somsari chobel khani mela heti lai hian ani po rol thar chuak lim ur chabalania kan khuwa kha thingtang ve takan ani lai ani khuwa in ho chu din deuh vek tila kan soi sual om lo ve he thilan ton lai hian kapute te hian in tharan sameka in po hi di in thawa saklian tuma kapile pute chu anin huna bok te khoinan riaka naupang ho chu an thenom te nan riaka heti lai hian kanu min hring tu hi chu alapiang ve lawani an thenom te na hian zaning mo zatan riak towa han lau tu le mu thelo na chan tu reng ma an tok ngai lowa zan kha chu chuata amutlar le da dal mai le zan lai pel hunom vela chuan chuadunga chuan tuemo vei vei omang mai hian arikwal thiap maya kapute chu hara anmut namong lam tu ber loin hong ho mai chu muwa tuemo ni chuan a honga ngain ngai that lo na po ani chuang lowa mutle mai tuma ain herlai chuan anmut na bul maya chuan mi loading reng chu amuta an riana te in nei tu ni mai tura ngaya ma se chiang zo ka in chuan alo ni haulo mai chupa chuan man lai thon thua mizo mi pa te in thom danang khan shen perenga kaya alu chu puani na khu deu zun mai boka kapute nen chuan in maton chuan anin entareng mai le tukverin honga tanga engron lut thara chuan chiang zok chuan an ena chupa chuan mel reng alo nei lowa a mai chu a plan pur mai ni ome kapute hlau chu a tre tuara a thoma chu midang po an ron thowa thilom danan zo chuna thilmu chu a soi ta veka ma se anni chuan a mu sual mai ni tura an pu sak thung ma se dot te po a soi lawani mai the atuk jing chu ek amhun vela tang chung kapute chu tam lo tawak maya kar kha chungut mai chu khosi ka wangin a tho chuak theimi ulowani kapa thian pa tha mihring tharau hi anom ngei karinga tin hun rei tak an lo chen pui to le an thlak hlel em te bula po hian mu thea in lanemo mu manglama in lan te po hi an nei thin karing bok in ngai dan niam chu ka hre hau lowa ma se kapa thian pa thlain miron tlo dan hi kan soi ve hrim te ang kapa hi nupui nei har deuh mai nia akum rual puiten tumong an beng sup ti an beng sup to tia keini afa te ho hi no pang tir rual kan ni ve chawa ama po hian tlangwal thale theining atilang chuan ama theyang bera nupui ka neyang ati fiam tho ve thina ni thupuya lu to ni la kumsang ni pakwa khan kapa thian pa ve ber purwa chu apumpuya kan sarti an mu chuaka kumu palamani ve to nen anatna an ria chua china phei chuan mu thei hian taksa chu a che chaka pasa thabe takni thin kha a cher khop maya khuma tang po tho chu pe mi ulovin amudeu chat to mai kapa po adam loemo ain khom te ni ngot lo chuan a thian pa thlamuan tur chuan zana hian a chuak reng maya zan khat chu purlai ania khuwa chu anuam lo bok nen purawa chu ngai tu em ani lo bok nen kan mu ma ve te anga tia zan ria bar khama chuan amuta ngal maya keini po enge mo kan ti zo nuwa chuan kan mu ve mai bok zandar som chhovela chuan ruwa po han duk to maya kholaya perpong ne le hrik dang ram chia bak hriat tur dang om to lowa kalo ching sek ni tur ani ka jun chuak chamin ti hara ka tho chuaka sana kanen chuan dar som pahni alo ri trep to mai khopuyang in bathroom le toilet than ti vel kan nei ve lowa pona chuan chuakin awajun mai katuma kan varanda laitina ain phak china chuan tuemo patling ninge turina milo en reng mai chu kawa muta ni chu han hlo na em po ka nei chuang lowa tuemo zan leng rei hotlai ve satliang ni mai tura ka nga ya zung tur chuan kota zunin kan sema chuan kaluta ka zung ta huau mai ka zung zo kan kota mi ka hmuna lama kan hoile chuan ama ka mu pa kha alo la ding reng mai ni chu engtin ma ati chuang lo chuan ka en reng maya uluk zo ka kanen chian chuan kapa thian pa purawa khani nge in ka hreta
a in thuam dan po kan ina ron len changa a in thuam thin dan chi a che ania chuta za chuan ka hlau chu ka ti lo ma se engtin mo tak hian ka om ve ni chu purawa chuan hera anin konglam pan chuan kal liam chho ta ni keipo ina chuan lut thuain kamuta da ya atu khowara kapa bula ka soi chuan ani poina oilo thuamin chang bik lo chuan min ngai ve to a thlain kanina ron tlo ve ni don chu ati ve mai bok hetianga a thla ka hmu no ni tampo aliam lo tia chuan a boral ta mai boka a thi hnuai ero ton kan nei to chuang lo bani kanu thla ni thei mai angem tuna ka thil ron soi tur hi kum khat le chan ve ve liam ta kum sang ni som ni pathum kum lai hol vela thleng kha niya kanu boral atanga thlathum na vel chi a chia thleng ania kan chung kwa hi pathum chau kan niya kanu le kapa le kei kan ni maya kanu boral hnuwa phei chuan kapa nen chau kan ni to tina ni chu tin manin ti mol pho theina te hania wangin kan chen na khua le veng ming le kan ming vel po engma karon ta lang don lowa tin mani ina khosa kan ni lowa mi in loin kan cheng ve no no ani kanu boral hnuwa hian zanlai vela hian a chan soi fak turam si lo hian ka har fo maya kamu hil vele mai thin bok sana ka en hian dar som panhile dan in kara ani tlang pui bok zan khat chu tiang huna bok chuan ka har le ta hlol mai le chumi zan chuan zan dang ang lo takin kamutna kiang vela chuan phun sep sep thom ka hreta aron chuan anai takero ka hre thei lowa ka hnung lampang bang chu kanen le thin chuta chuan kutlong ringot mai chu ka han muta ni chu kut chu zoi dewa kan kut kan pharang deuh hian aum zoi deuh hnuang maya chu kut chu mihring dam lai kut ang lo riawin ka hre bok a chan chu a dang war deuh pap maya kut chu kiuchin chau alang theya a zom pui tur taksa emo taksa bung sang dang reng reng ka mu hau lo boka har chuak thut ang main sitting room lama chuan katlan chuak thut maya ka thoma chuan kapa chu aron harve chi abok kapa chuan enu tinge chu tinga ka om chan te chu meron zo ta ka chan ma chuan ka khum lam chu kan en leya engma chu ka mule to chuang mi alawani chu ti chuan kapa bula chuan ka thil mu zong zong chu ka hril ta veka a oilo chu a soi hau lawa nang mai ni mule ngamem ingam lo chuan ka bula po mu thei thawani atia ke chuan ka mut ngam thu chuan ka changa ti chuan kan mut na ve ve pan chuan kan kala hemizan hian har satna dang tok to lovin kamu hil ve thei ta ni hun po aliam ve le deu khatiang thil katana tanga ni thumna vel hani ta ome zanlaya bok chuan ka har le ta room lai chu kan op lo wang chuan engkin chu chiang takin ka mu theya kut bor bok chu ka han mu le ta hemizana hi chuan ka che son thei hau lova ka mel ngai mel chuan kamu meng reng maya a hnu fe a chuan au chuak thei chi lo chuan ka tal ta vak ni turani ka thoma chuan ka pa chu ron har le ta karum lampan chuan aron tlan thuaya karuma ka paron lu le hnuwa hi chuan engma hmu zui tur om le to lovani ka thil ton ka soi chuan ka pa chuan min khongai ve hle maya arum lam chu azau tho bok nen ka khum chu arum lama chuan kan zon lu ta ka pa nen chuan room in tromin kanom pha ta top mai ni tin kum sang ni som ni pali kum thar tir te a khan kanin lua chu kan son ta bok zo than kunga thil ton mak tuna karon soi tur hi sang khaza ko som ko paruka ka thil ton ania mi tenan ton anga mak pui puyang khani chi alo ma se thil mak ni chuan ka hreveya milongai thlak sak ve theu don nia kum sang khaza ko som ko paruka nia kum som panga lai kani ve to thingtlanga chuan kanin ti tlangwal ma nula bo kan ringam ve viau to mai sikul hi pol ruk thleng ka kala zirna lama hian ka taimak tok lo wa nge ni ka du tok ma viau mai sikul kal talo chu kan mapa kha lo neya ni tin thingtlang na tho kha hani ngal maya be sei tur dang kha om lo bok nen kan lung kha awoi ve viau thobani achang zau zawa khopui lama han chua ve zau kha han nei maila kum khata voi ni khat ba kan kher om lo ve hemi kuma hian lo kan nei zawa chung korwal tak kan mi lo bok nen
kan riak lut thina lo tho kan zo tho khat towa October thati lama chuan thlaira lo le vate ven nen bak tho ngai chu om to lo bok nen in lama kan ho to ni heti lai hian kan middle school a kan zirtir tu nu pui pidar thangi chu kan sanatna wangna borala mun pui lama boral ni awangna ruang chu ni khat vel hanon thang pui do na keipo nu le pa le thalai rualte an len khomna kara chuan ka thu ve kharmaya atuk lama arwang chu ron thleng tur chau ani wangin tlaiwar kher lo po poi ka tiwak lova ti chuan zan rei tak thleng chu ka thu ve ta thawani zan lai ar chu anon khuang ta thliai tia chuan kamut chu a chuak de bok nen kanin lampan chu ka tuma kanin hi khoto po omania kan kho thleng hi arima kongpui dunga intlar lovin a hlom debin in hi aum ti khamilo hriat sakula ti chuan kanin pan chuan keima te chau chuan ka hota han hlo na em kanei than lova October thade chu a eng thahle maya kongpo amu thui thei viau mai ti chuan ka kal lak lo lai chuan ka kal ma bakin pakhat kianga chuan mei chhia ni nge tur kong thlang lam hoi lo ding reng chu ka ba muta ni chu alo din na buna indinga chuan chu tiang rual mi omin ka hre si lo anu berpo kumsom thung atlinga ngem ti or tur alani chau sia ngun deuh zok kanen chuan arwang kan nga mek pidari nge khanin ka hreta tlat mai ni chu hanau mai chu ka du rum mai lo lama po thok lo makkati ema ka en reng lai chuan kami hmunu chu huan mok nam pan chuna kal thata dai mai ni chu an huan hi ka hre chianga zana eng po te lo han kalnan chuan a har sa be lam deuh chuan ka hre sia ka hlau thar ta thut maya kanin lampan chuan ka tlan ta vak mai ni ka hlau bokan yang ka thleng rang kher mai le in ka thlen chuan ka khom lama zuang kai ngal watin ka in kho thlan luam mai ni arwang ran thlen nuai hian khar ina po kariak ve le ngeya thil mak han ton zero ka nei san lo ma se khami jana ka hmunu kha chu pidari thlang nge ani ti chu ka hre chiang hle ani makve takani man kum khan he thil mak tak mai hi ka tonga ma se midang hriata han soi hi ka du vak lova a chan po atong ve lo tu tan chuan thil ho tak le oyong vak lo thil ani thei wangin talan kher po ka du lo khania ma se hetiang tong hi ino om ve tak mialin ti thuwa karil ru ka thak le nu no ni e ke hi thian kom tam lem lo le mania che tlat nuam ti chi kani ve rim rima thian ten chumi khamia kalang miang tiamin somani lo chuan tu ma hi ka som ve ngai lem lova loikal nuam tumi kani awangin loi hi kal ve de reng thina chhun lama ka kal man thin lo wangin zan lama ka kal ve mai thina chhuna ka kalain zana ka kala tam zo ko me mi huai sen te choi tu ni lo mai la zan thim hian ka tum min thul tir ngai lova man kum okas tha ruwa sur du hun lai khan chhun lama ruwa chu asur de reng maya tlaidar thum bol vela arwa sur chu reta tuelian don ti ka hria tuelen chuan kortea sanghan lu don ti po ka hailowa phur takin luikal tur chon ka insiam mulmul mai reilo te a luikal tur chon ka in peita ti chuan luilam panin ke main ka kal tanal nan maya a mun ka thlenin khuwa chu ala thim lo deu khonga thim pain ka chafun chu ka bar sok soka khuwa po aron thim tanta kalui kal tumna waw kama chuan ka thuwang wang maya ka man mo lem lova daria thleng ka nga ka ti chuan muang chang sangha chu ka man chhota ni ka be chang nge in man tur chu an lo tam phian maya korte chu ka zo chho zela ka nga bom po akhat chu ni der mai lodling ti takin ho tur chong kain siama kain siam zo trep to ka thang lu ka chuan luikal ve ni om tak eng pahni ron dewa wa ka zuk muwa horwal pui turanom do ne lo ngak tiang tin kalo en ringa anron nai zela an tong ri po ka hre theya ma se engen soi takero ka hre theilo ngoi reng chon kalo thuwa an hlotlin ka ring chi alowa ka kal zo chawa ka hnunga anron kalania eng tak chumanang motin karil ru chu kalo komal mal mai an mani chau ka enemo ka in ti lain ka eng mu chu ka mu zui ta hau lo mai kan hoi kuala a thim hian a thim mup ani ringot to mai
an peng de niang han ti donina pe na tur chu om der si lo lui kar ton hi ko pang ve kania an pengin karing lowa an let le niang han ti donila kong jok po le na tur hla to box si let le ai chuan ka om na hi ron thleng chho lo se nuam sa takin kong pa nga ya akal thei ti ka ria angai na hrelo taka ka hoi ko lai chuan ka chak luka tong ri ka hri le ta ka hanin chianga lui na lam panin eng pahnih chho chu ka han mu le ta ka ngai chu a tha thei to lowa a chan po kom na lai hi kong pa ngai nia he korte hi kong hian atan tlang ani khoi tang main a hel thei lowa ma se ka mu mi alo mi pahnih an kal tlang chu ama katia kor kama kania wangin mishing pa ngai ni se ka mu lo na chan tur om lowa lo nai mi ron zema rang takin kong chu ka zo chowa nunglam chu ka hoi zau bok ka bike na ka thlen ve le ka tinung nga la ka om chu anuam thei to lowa zantanga po manin karam chuak fo thina thil eng mo po ka tong ve to thina ma se zanin ang em ka hlau le mak ka ti hi kala tong lowa man mo takin ka tlan nga la kong pui pa ngai ka han thlen chuan tle min ka hlau po nep deuta ti chuan ka thei anga chakin ka tlan zela ngai tu lo ka tumpon ka mit thla ron lang le thina ka mit vai ka ti don chuan ani box si lo kha mi te pahni kha ram huen yangem mishing pa ngai chu ni se ka mu ngei ka ring box sia makati na le ka hlau na kha buk don taila ain buk tok viawin ka ring ani ti chuan har san tok lovin ka tlan zela motor to tur la chu anom der lo are hina re thia pani ber maya chhum chu azing mup mai bok tlan chak po har hle maya ka tlan zela chhum jin lo na lai deuh ka han thleng ta ka ma lu ka chuan min tok zong hian motor pakhat hi ron tlana alai ten dana tang chuan truck emo ba semoni ka ring maya ma se athime ma wangin engma ka mu pia thei lowa kanin nai zela motor lian ani ti po ka hre chianga kanin to na lai tur hi kong chep lai ni do na wangin lo side mai na a thange tin ka lo dinga ma se chu motor chu a thom chu re tamak mai ka malam chu ngun dewin ka han ena engma mu turam lowa milong hau so khomuni le tin ka bike chu kan tinung le a malam panin ka kalta ni katlan ta zela motor pakhat ma ka muta hau lo mai alai te ka mun lai ka thlen pheipon eng motor ma mu turam lowa an che sualanga kong thang lama hian tlan liam taim niang tlan liam ni ta sen thom chu hriat lo ruan ani si lo ama ka thil ton ka lo hlau ruk to bok nen lo na bok chuan ron zem le tamuk muk mai kong chia le chelo ka ngai to lowa ka theyanga chakin ka tlan vo ka zanin zet chu ka lui kalna lo tling te maila ka ton lo tur ka tonga nuam tina pakhat ma ka nei ta lo hemi zana ka thil ton hi tun thleng hian makala ti top thei lowani kaninaram huai che dan mak bai thangpi akum tak hi chu ka chiang to bik lowa sangkha zakwa somriat pariat emo riat ko chhobor vel ti taila aswal tamlo ber tura ka ngaya mizoram le burma inrina tuna kan treloi chakluk burma lam ngen te khuwa man naya kan mizo hlapu athiam em mai pi muaki anung chungan phumna khuwa niya chuda kan chen lai chu niya chuti lai chuan kan nano pang chhewe hle mai bok ke hi ka pian tak hi chu tidi matanga mel ruk bela hla lai lui khuwa piang kania ka pianna lai lui khuwa hi kumni borvel kania tanga ngen te khuwa pem kani ome chutianga lai lui atanga ngen te khuwa kan pem khan ngen te khuwa kapu kanu u te compound a chuan in chete sa in kan chung kwa chu kan khosa ve ta ni no pangte mai kan lania ma se chiale tha thliar rang thiam rol chu kan chho tan ve wai to ome zan kha chu kan kom chak hi aron ride rum tamai thom ron in tran masak dan nia ka hriat chu sakorin tlan ri ang ni ber hian ka hria chu tianga arik nu reilo te hnuwa chuan kan thing khon kom chaka kan che in tiang hur mai chu achim tarum rum mai le kapa si lo kanu ka zola chuan a soi thadu der mai si lowa ka hlau lutuk chu ka trap taringot mai bok khatianga ka hlau lutuk kha ka tra lai tak mai chuan
kanin chung rangwa chaklam pang chu aron zu rita hrui mai le lo to sana kalain anron ti dan vel chu angai nat omlem lo hle maya ngaina lo takani khatianga ron rika thomte haron ni ta ka chuan kanu po angoi takar mai le a hlau ve ta de nge moni don ni engma pheizong ka zo to to lem lova in chung rangwa lama atron nuwa chuan are vele maya are hlen mai don mu kan ti lai chuan kan kom chak banga tang chuan thom chu aron le tranta kan tap chak banga tang chuan aron in trana bang chu aron zu le tranta ni anuam du lem lo kher mai komcha lam thleng chuan azur ri tat maya kan komchar kan bangkil thlang lampang thleng chuan azut luan thaka ari chu atop hlen zui ta ni ani chiang lutuk bai nu pui fa nai zan hi kaning enga tinge ka hlau em le khuwa thim dek dek to hi chuan ka doi em ringot mai thina no pang chia po kani to lova mania room shanaria karwal kani ve to ni ma se te ulo mai kanu le pa te ruma kamu chungpon hlau wanga kamu theilo hi atam zo kani thina tun nai ka ni khatliam vela tangphe ka chuan zan lama hian kamu hil thangai lova ka khor zan khuwa ji mai ka hlawani ka hlau tak zetani thlasang nge ram huai enga tinge kamut hian ka tirila ka khor der maya hlau om hlir ka ngai tu le thil dang ngai tu ka tumna sat pa ule kamit thla sang ka hmuna sa ka ngai em chu kanu le pa te mu hil ma theilu tu khini dar ko pel tek tek to hi chuan an mu hil ngal ringot zela chuna na thokha po ni se ka ho tho ring deuh chuan ka o kan thiana kan khu vel thin an har lo renga kapala light enga mu hil thei box si lo sitting room light kanon bangong kar tanga ron eng veri re chuan kamut na le kapate khum chu ain mu ton tir thei tro kani kain lu khop thin alum ro puisi rizai chu ka hong le nge thina enge botak tong don hian kain hretlat maya mudona ka jung tho sia ka jun te chu aron chuak le thul ma se ka thongam to te ulo mai ari hle ka chuan ka tho ka ngal uai zelani thoro kapa an khum chu ka thleng phei ngal ruk mai Bruce Lee ran zia te cowboy ho phoiran thin zian soi thin te hi amak waklo kapa te khum thlenan khan second chan ve po ka mang lo hi al ome enge mami atia aron tho ngala ka chang theilo ka khur char mai khum lam chu ka kok tu maya kanula alam tu em le ngal laita ona khum lam pan chuan ka pa chu pheita local te engma ka mulo engei hlawa engei mu atia khor tor dur chungin engma ka mulo ma se ka khoi nge ani ram huai kutani ka tia atira chuan ka pa chu athina rim viawa ma se boite local te engma hlau tur om lo tun ma ipi le pu tang khan ring tu thatak chung ko kan nia engma kanina hian tu man ram huai le athom ringot po kan hringai lova kalo tong trai sakang chenga kalo mut puyang che hatia atong trai zo chamin mut puya kan mu le ta ni laute maila pa te bula chuan thla chu alo muanga ka khor to lova ma se ka thom hriat le enge mo khoi chu ka nei nge yani ka chiang ani muthil ka tuma tlem chuan ka thla chu muang ta deu enge moni lari deuh rek chu kala hria ma se ka pa chu ka huan tlat maya jinglama chuan ka mu hil thei ta hramani zantin thom ka hriata bang chuan ka mu hil thei ngai chuang lova ma se khoile enge mo mu ka nei to lova chuwang chuan ka chung te ka ti har to ngai lem lo ram huai kut ka khoi tanga ka ni na ni ta kamu tur chu zandang anglo tak mai hian enge moni hian min mol tlat maya keima chu ka chiang lo nge thlasang hi aronin landon tlata hriat na ka nei tlat mai ni chu lekha bua te frima te kalo muin kalo chiar to thina thlasang tam tak chu an ra pom hlia tam tak chu ara pom wak lo hantim aila mel thatak te engemo andam laya an thil ve em hrilna turan zong te alo ni thina lo om lovin rap omang zong in la lo poli se ka hmudu lo shima an thil ve em po keini lo midang hril se ka du dai zo ka ngai tu neu thina e hele ka phu chiang lu tu
ka khumbuluk skirting chu aripopin ka hria kapa ti mutna ka eng ngala ka bahan ngei take engma an hrevelo an hnar ku kuk ringut mai ni chu chhuatlaya chuan dim te khal threm thom kala hrazui ka hoi kola engma ka hmusi lo dim te hian ka khumong lama hian ari phei zelin ka hria ka hoi chuak ngam to lova resign ka inkhuwa ka beng ka hupa engemoni hian ka rizai chu aron keu ni hian ka hria ka kelama tang chon nem nek nuak muldeu thur mai hian aron zen chho zela ka kutin rang lu tukin ka zukmana thei to pin ka tham ngala ka kut chu ana zok mai kan tre dun ngal tur mai kan tre ring dewani yang ka pa ten ron thowa khuma tangin rang to kin ka zuang thla ka trap ngal zoi zoi mai arang takin lai tan ron ona chuta le zo te badum lian zet mai chu hlau mang khengin kan skirting chu aton kawa apu chuak ngal zok mai thenom te zo te zoi te hen ka pa chuna ti sup maya noi tur nge thin rim tur le ma se ka pa te an tho ma aron ri thuai le ka keron ban tu kha chu thlasang ani chiang lu tu tunge ni tang le bai lio ti ka changsan he thil tong to hi kapu nau pa niya thiarang maya akom thin hania ani chuan kapu rila ti chuan kapu chuan kanu a hril chhong le dani he thila thlen hun hi kanu ten pian ma ni awangin arei to viawang te poin ngai maula inti mol pho hlo mo wangin mun ming le mihring ming te hi kan thup samang he thil thlen na mun hi kanu te khodai mai niya an kho omna lam chu mizoram mar lama niya kholun ve takani bok an kholai li vel taka chuan chualama kongpeng uma chu kong chu mar chakhoi zongin ein khoni chumi kongpeng thuama tang chuan penga chuan kalzelin kem chan ve do na tui khura uma tin chu kong chu tui khur kong ba ka andai nai ve kong ani tel ngal boka chu kong chuan chu tui khur ming chu a choi nge ni a kong ming choi zo ke ti lo chuan tui khur thlen do na hian toite chuk zong na penga dai nai ve kong ero zal takina kal tlang thongani he thil thlen na mun hi tui khur chung zon chho om vel tlema aram hnuai lama hret ania ngai thla kanom zok nan atong tuangin karon dali mai ange tu kha chu jing taka ka thowa ala ma e mawangin khomu po ala fi lowa ti chuan kan khuwa thala na te mawangin tui khur hla dewa thangin pa turin ipte pui achunga chempui le olan silai azen le amuthun sak chungin trin pui nen ken ko chua ka hetia ka chua hun lai hian fil dung chen om vela hla mihring kal chu mu thei maila a mel kan hre thei lawang ti tur khopin khuwa chu ala eng chi lawani manai fil phei kha chu adung kha mitar za atling lo hluma chiang taka thil la mu thei main tuima mo na wangin an lo tho ma thina lo ni ti chuan muang chang lovin tui khur ka thleng ta ka trin pui pahni ka thal nga hnuin tui khur kongin ve kong a pen san na chu ka thleng thuaya chulai kong sira chuan ka tui choi chu ka ngata thomero ka chuana lem lowa a chan chu henglai bor vela hian varit le ramar zan riak te anjing kar tla te ka mu fo to wangani chumai chulani lowa achang phei chuan pasal tha ten sakhi hugrian ria dai nai luk loka te po sakhi chu annaka panlaka boka chuwang chuan sabalian zan riak tholim ron tla chuak ho chu ka be sei wangani ti chuan tui khur peng atang chuan dai nai lam chu ka pana he dai nai kong hi azalin angil thalleya apia chi amola ram ar ta thin le athlang deu oro hunga varit ka mu fo telam ka pana wangin ka kalbuan buan lem lawa thom po ka tim hle ani apia chi mol chu aeng chiang lo nen alang ri re thei chawani chuta chuan tlema kong chuk thladeu zal de ura imaya uma chu ka kalna tur lam chu ni lotlin tum takle thom dim taka ka kallai chuan ka kaltum na mol kong chuk ka soilam kha ka ba mu thei do ni churo ma chuan khobela ka du lo ber mai le ka tam chunga ka om tin om thei ngai to lo tur thil ka ba mu ta ni atira chuan roma tang chuan mi hring ti hriat thei tak a hmela mu chian phak lo hian kalam panin kong chho chu aron zo zela ani nen chuan kan kal chak zong po ainang tok viau ta veang
ti chuan kan hnai tial tiala thawm chu ron dim lo hle ti ka hriat chuan kalawm lo rel ru khop mai ka hnual roi thein ka in hria a chan chu a kal chaklam ka chhut khan zual ko ani lo ti ka hria sa chang be dong ani nge in ka ringa engsa po sawa te po tiamin kap tur chuan thawm di mangai zia hre om tho sia chutiang tak maya a han pen ring le muang taka kal si a hui hadup dup rek mai chu ka horil ru em maya te chuan in chung dung nga vel lek kan in kara om ta ti a chuan ka pa mu chiang thei ta ka bing mup mai chuta chuan cha chang thei ta lo chuan ka ding ta chut maya ka thil pa mu chu ka mi hria chian em hian a om le adul bor thler hnuang mai hian kalamaron pana min hnai tial tiala min mel rum tual ni hian ka hria adul le om in kar thler atang chuan a thin te chu aron uai chuak nut maya a ke korkong vel hi a bo nok in ka hria aril then khat chu adar abang liama then khat chu a khut ve lam hian a pom chun mai ni chu ka thawa min mana wang chuan ka silai lek chuan a chang ka hrelowa ka din na ngaya ka din ring ngai chuan ron nai zela ka bul hnai ron thlen do na chuan aril le thin te chu a om hnuai thler kak doi tang chuan a bil lut mol mai ka ma a tak dul le om ka ma a tak chuan a dul le om por thi hnuang chuan a ron ding tamai ni chu khatiang em a hlau kha kala nei ngai lowa a hun lai kha chuan thi dai ka chak zo kani ka bul hnai ron thlen chuan ka ma zo na tak ron dinga ka mai bul che ta chuan o chang phek phok hian ka hming punin mi ron kowa keima kani ti hi khoyam isoi chuak tur ni lo ani lo chuan i thiang ti pain a kut thi hnuanga ka khabe ron ko hu sok pa chuan tuna po i khabe kha ka bal phok anga ui chau ka pe anga tu ma hna soilo turin ka siam thei che ti le a khabe chu bala rual tarup mai ni chu a khabe a bal ri po ka beng ala cham reng mai ama la kha ka mi hria chian em ania makka tin ka hlau nge mai ti chuan ngoi ring minute khat om vel harum zeta min mel hnui min kal san ta ni in chung dung chen vel ka kal hnuwa chuan ka hlau chi ai chuan ka silai han ka dur mai tu na ril ru ka put lai takin aron hoile thut maya a ko ding lama miron kok sok chung chuan thinrim em mai hian ron mel le ta ni chu amit meng zet kha tor har ka tinge mai le he thil hi kanu hril ka tum lo nain in ka thlen hnuwa ka biang le khabe vela a ko jung chala min ko na thisen kai kan noi na hmuwa ka mel la angui box sia kan nu chu thil thlen dan ka hril tamai ni kha ma se ama kha tunge ni te ro ka soingam chung lowa kan nu la chuan i thian sabeng le yu nau pa ni bok a feren kal lo ho ve le ani chu hril zok la thilin ti dun thei zo ka ngati ta zo ka i feren kal iran ho har ka tinge mai kar masa indrini bazara bo khan bazara kanin mulya thip zetin min mel le wangin ka thawa min man leya ni tin deuh tho khanin kalpel angai thina wangin pem dai mai ka du ni ama chu tunge nia khoi ve nge anom ti nangma po ka hril ngam lo che ni he tho hi kapu kanupa a hril mek lai chuan kapu kompinu sipai tang feren thleng zugdai phau ve chu asata phat maya a in seru na sata mai thei pato pa hnem chungin pem lo tur le chu pa chu ama a in siam chenon le ni chuan ama chu soi chuak to turin a in tiam tira magduk main kanu te una pian kim vek thlenga dama chu khuwa chuna lu phum ngam pha ta hialani he thil kapu hril hunnai hian kapu chu friends atanga aron ho limania kapi khan zakzum tak chungin in koi ba paina lo hmuak ve ni ome kanu te una po pasari zet an pian hnu le ate berpo anuna ton uai to ti hnuwa kapu una pa a thian ni bok hi aboral ta chawani hetianga kanu te chung ko chanchin ka han soi tel kherna chan chu thian tha te in mangai na le anin rin ton na hlut zia hi soilan ka du wang chawani ti chuan a hnu fe kum som ni liam hnuwa kapu chuan auna pa dam lo khum beta mu chu a bek bora nang hian imi mu kha tuimo tang ne na isoi chuak ani lo mo tina zota soilove a thina pore le angring to ti chin bak chu kapu po asil du hlek lowani magde main he khuwa hian kapu thian pa lo te point an mu ve nual thawa an soi chuak ngam lo vek ani chumule
kapu thian pa boral nuwa chuan fiam thu ti ti deuh hian kanu te unau chuan chumi kha ani ka ring tin mi thi to an hriat te hming chu anin soi siak mai thin ani